Sihuaiin min hruai. Kum 22 nia nikhat chu ka thian pasaia'n sapelpuiah min rawn sawm a. Ka thian pasaia hi kei ai chuan kum thum velin a upa a ni. Kan te deuh lai phei chuan kan hotu en deuh thin a ni a, keini aiin kum lamah a lo upa bawk nen amah hi a kut hi a hmui hrim hrim bawk a. A sabarah tlan chang te hi kan zui thin a, a perh thlak sa hi kan lo chhar a, tuk hnih thumah chuan chhungtlai hi kan rep ve leh mai thin a ni. Kan lo upa zel a, ram kal leh sapel vel kan lo hrat ve zel a, chutianga duh leh nuam tih zawng inang ta chu kan tleirawl chhuah tir atangin kan inkawp chawt mai a, kei ai fe chuan sa a la thei a. Chutih rualin vawi khat mah mi deuh leh hmusit zawngin a la khawsa ngai lo va, amah hi kan inzui tir ata ramhnuaiah hlo a neih ka la hre lo bawk. Kum 20 chuang zet sa ka lo pel dunpui tawh a, kan lo inzui tawh thin a, ramhnuaiah chaw ei lo a zan hnih khat han riah tih vel pawh hi kan ngah khawp mai. Eng eng emaw thil mak pui pui leh sa hlauhawm tawn chang pawh kan nei ve nual tawh a ni. Eng hun leh hmunah mah a chi ai hmel leh a tal buai hi ka la hmu ngai lo va, tun hnu nupui te kan neih hnuah hi chuan a hma ang takin a inkawp hlei theih tawh lo va, sa pawh kan pel dun kha ta deuh. Hun rei tak sa pel lova kan awm laia kan hun awl a, Thian Pasaia'n sapel tura mi rawn sawm pawh chu kei pawn ka hman thu chuan ka lo chhang ve ta a ni. Tichuan, tlai dar thum velah kan khaw chhuah lama awm Lungpher ram kan tih chu kan pan ta a ni. Lungpher ram hi ram zau ni lo nain saina an ei duh chi thingrah a tam em em a, sa tak ni lem lo, ther hlo eng i lo kap duh tan phei chuan sapel ngai vak lo tan Sapel ngai vak lo tan pawh kut beng hian a haw theih loh tluk kan ti thin a ni. Keini thian dun pawh sawi tawh ang khan tun hnai kum hnih khat liam ta vel atang kha chuan sa hi kan pel tam ta lo hle mai a. Chutih rual erawh chuan ramsa ho erawh nitin inhnang fakna zawnga ram tina vak an ni a. Tunah rih chuan Sachin kan hre tam lo hle mai a, kan khua Sapel thin kum lama naupang deuh te Sachin kan zawt a, kan kal liam ve ta rawih mai ni. Vanglai tha ang kan nei tawh lo bawk a, tun hma lama kan kal thlen zung zung thin a, lungpher ram pawh tlai dar li velah kan thleng ve thei hram a ni. Kan tum ram kan thlen hnuah chuan sahnu te chu kan han bia, a tirah chuan hlui deuh deuh hlir mai a lo awm a, kan han vah zau hnuah chuan mual lian vak lo pakhat chuta thingrah chu nghal rual hian an lo bei nasa em em mai a, hmun dang zawngah chuan sahnu chu a hlui em avangin thian pasaia chuan helaiah hian kan pahnihin kan chang mai dawn a mi, hnu dang ho kha a hlui si a a rawn ti a. Kei pawhin tha ka tih thuin ka lo chhang ve mai a, mahse mak ka ti em em mai chu helai ram kan luh tir atang khan ther hlo eng i lo chetna hnu tak ngial pawh kan hmu lo va, sa hnu lah a hlui hlawm em em mai kha a ni. Kum hnih khat chhung lekah lungpher ram lo data lutuk chu thil mak a tling a ni. Tin, helai ram hi a zau lo va, nghal rual chhuak thin te ngat phei chuan zan khatah an dai chhuak vek thin a, han bei bik mual pawh an nei ngai lo kha a ni thin a. Chutianga bei bik mual an lo neih te chu thil mak chu a ni ve hrim hrim mai. Thim hma chuan kan chahna tur thingah chuan kan awm fel tawh a, mual lehlam sirah kei ka thu a, thian pasaia a lehlamah khawiin lai phei chuan kan inhmu phak reng a ni. Khua a rawn thim a, beiseina sang tak nen kan chan hmunah chuan kan thu ngawi kar mai. Dar kua a pelh thleng kan thut hnuah pawh chuan eng sa tho mah hriat tur chu a la awm lo va. Tun hma sa tak kan kah loh zan pawha ther hlo kan han kah mai ang chi lah kha a awm dawn lo tih a hriat ropui si a. Lungpher rama sa ka chan tawh chinah chumi zan ang em em a reh chu ka la hre ngai lo va. Thian pasaia pawh a bei chu a dawng ve ta deuh a ni ang chu. Rawn kuk rai raiin haw tur chu min rawn sawm ta a ni. A awmna lam ka va hawi chuan thing atangin a lo chhuk fel diam tawh. Kei pawhin chutianga awm reng chu tul lova intihhahna mai mai ni tih hriain. Muangchang tawh lovin ka awmna thing atang chuan ka chhuk ve nghal a, lei ka thlen hnu thian pasaia awmna lam pan ka tum lai chuan ka thlang kawrah chuan thingtang tliak ri rawk thawm ka hria. Kut benga haw tawp aiah tiin chulai thawm rawn chhuah tu kah tum chuan kawr lam chu ka pan thla ta a ni. Inchhung dung chen vel zet ka kal thlak hnuah pawh chuan engmah hmuh ka la nei lo va, thawm ngai changin kan ding leh vang vang a, chutah ka thlang deuh a thawm ri leh that chu ka hre leh ta. Chumi lam pan tuma kan pen leh chiah chu ka lu chu a hei chuai chuai mai. Ka sa pup pup in ka hria, ka chhe vel ka nena engkim mai chu ka hmu phe ruai mai nih chu. Kan pen leh a ka ke pen te chu a muang duih mai hian ka hria, ka hma lam atang chuan na tak maia min hip tu a awm ta tlat mai le. Kei pawh chu hma lamah chuan ka chhuk thla dawrh mai. Han chet ka tum a ka che thei lo va, ka la dam ve tih chu ka hria, mahse ka taksa englai mah ka hmu thei lo va, ka ring chu khawng taka chelh tu an awm a, khaw dang ka hawi thei lo a ni. Ka taksa chu a rawn zawi hnuk mai a, mak deuh mai hian ka ke chu ka pen zel thung. Rei tak mai chutianga ka awm hnuah pawh chuan ka awm dan chu a reh mai thei lo va. Pen luih ngai ang tlata inhriatna ka nei a, chau tak leh zawi tak chung chuan ka pen leh thin. Kan chawl deuh lah chuan ka hma lama min hiptu khan na deuh hian min rawn hip leh thin ni hian ka hre ber a ni. Ka awm dan chu ka ning tak zet a, ka ti lo thei si lo. Ka luak te chu a chhuak hlui thei a ni. Rim thang deuh hmur mai hi ka hre leh thin. Ka pum te chu a so hian a so bulh bulh a ni ber mai. Ka chil phuan te chu a tla teuh tawh mai bawk. Ka kal zel a khawi lai nge ka thlen chin pawh ka hre tawh lo va. Thing lian pui pui hmun hi kan thleng a, a vawt vur mai leh nghal. Tlem chuan kei pawh ka harh ta deuh. Mahse ka la che thei chuang lo va. Kawl rawn eng phut chu ka hmu thei. Rei tak chutiang chuan ka awm tih ka inhrethiam ta a ni. A hun chhung erawh ka hre thei lo va, khua chu a var dawn hnai tawh tih pawh ka hria a ni. Han au chhuah ka tum laiin ka aw chu a chhuak thei miah lo va, si lian tha tak mai hi ka thleng ta a ni. Ka hnung lam atang chuan na tak mai hian min rawn namtu a awm a. Kei pawh chulai siah chuan ka bawk phei thlawp mai. Ka theih tawp chhuahin ka hawi chhuak a, chutah ka chhak lama thian pasai lo ding reng chu kaw leng hnuaiah chuan ka han hmu ta a ni. Chutih rual chuan thian pasai silai chu a rawn puak zui nghal thuai a, ka kiangah chuan ṭe thawt thawm hi ka hre ta. Thian pasaia chuan a chempui a phawrh a, ka lamah chuan a rawn chhuk a, si atang chuan Min rawn pawm chhuak ta a ni. Min bawi sawm hnuah chuan kei pawn na ka nei hran lo va, in lam pan chuan kan kal kan kal leh ta a ni. Rei vak lo kan kal hnuah chuan kan khua leh kan thenawm khaw inrina lui chu kan thleng ta mai. Chulai ram chu kan khua atanga hla tak a ni si a, chu mai bakah chu lui ka kan lai chu ka hre lo hrim hrim a. Thian pasai hnenah chuan eng thil nge ka chunga thleng chu ka zawt ta tawp mai. Ani chuan nizana haw tuma kan inbuatsaih laia kawr lamai chhuk kha mak ka ti hle mai a, eng emaw kah tur a hria ni ange ka ti mai a, ka lo nghak deuh reng che ni. Mahse i silai puak thawm ka hriat tak mai si lo avangin ka rawn ngaihven che a, hmuh tur reng reng lo awm si lo va ka thlang deuh kawr dungah khan thawm ka hre ta a ni. Rang takin ka rawn pan thla a, i kal liam chiah hi ka rawn hmu ta che ni. Ka rawn um zel che a chang chuan nangmah hmu lovin i thawm ka hriatna lamah ka rawn kal tawp thin a, a chang chuan ka rawn hmu phak thin che ni. Engmah sawi lova khatiang a i kal kha ka ring lo va, tibuaitu che an awm ka rin avangin ka rawn zui zel che ni. Zankhua thaka ka rawn um hnuah che tukina i awmna kha ka rawn thleng ta ni. Ka rawn hmuh rual che khan i hnungah nangmah khawih tumtu che kha ka rawn kap nghal a, a che tuar mai. Boruakah khan a tham ral ta nghal a ni, i hriat angin ti khan si atang khan ka rawn la chhuak ta che nih kha, nangmah tibuaitu che pawh si huai ni maithei a ni a ti ta a ni. Chutiang thu ka hriat chuan ka thin chu a rim thar hle a, let leh ka tum chuan thianpa chuan hmuh tur an awm tawh chuang lo vang, thai seng thlawn mai mai tiin khaw lam chu min panpui leh ta a ni. Zingdar sawm velah chuan khua pawh kan thleng ve ta. Kha thil ka tawnna si kha tun hma leh tun hnuah pawh hian sawi hi a awm neuh neuh thin a, kan thenawm kan thenawm khua pa pakhat pawn kha si thlang deuhah khan sangha dil a khuap a, mak deuh maiin a sangha dil chu a khuah zawh hnu sangha a dah hlimah chuan tuilianin a sa ang mai hian dil tlang te chu a hek vek mai. Tha lai a ni a, chu mai bakah a sangha dil khan kha sih chiah kha hnar a nei a, fur lai pawh ni se sih tui vanga sangha dil tlang hek chu thil mak ve tak a ni. Tun thleng hian sawi neuh neuh chu a la awm reng a, mahse nunna em han chan chu an la awm lo a ni. Eng mi nge an nih ang le? Kan phai hi khawchhak tuipui ringa kan siam a ni a, bial ruk vel a awm a ni. Ka nu leh pa te bula awm ka ni a, kan nu nen hian kum thum kan innei tawh a ni. Fa pakhat kan nei tawh bawk a, kan nupa chu hnathawktu ber kan ni a, kan chhang chhe em em lo nen. Mahni tlawnga riah ai chuan kan nu nena riah chu ka duh zawk thin a ni. Pa intipa ve thin tak rawngbâwl leh inchhung chet vel tih tum ngai hauh lo hi ka ni a, chuvang chuan mahni riah chu ka hlau lam ni lovin ka nu chuan hna thawk lo mah se a riah ve chu ka duh vang zawk a ni. Phai buh chi kui hun a lo ni a, hna chu a tam lutuk lo nen zan hnih riak vel buhfai leh mamawh dang te kengin Kan nu nen chuan phai lam pan chuan kan kal ta a ni. Nupui te nena riak tur kan ni bawk a, ka phur ru khawp mai. Kawng chan ve vel kan thlen chuan min mawlhtu hi awm tlat hian ka hria. Enge mawni ka ti rilru a. Chutia ka rilru ka kawm lai chuan kan nu chu a che tuarh mai a, rul tih pah hian ka lam pan hian kan nu chu a rawn dawk thla zuaih mai a ni. Chutah a rang taka hawi letin kan nu hnung lama rul hlai lian tha fe mai nghawng lo tu phek ur ur lai chu ka hmu a, rang takin ka hmul laiin ka hlap zut mai. Rul pawh chu a thi chiang khawp mai. Chu rul chu a ni ang nga, min mawlh reng tu chu tiin ka rilru chu a thaw a thaw veng huai mai a. Mahse thui vak lo kan kal atang chuan min mawlh tu chu a awm leh ta tlat mai le. Thil tha lo deuh tawk thei kan ni si a, kan nu ka lo hruai chu ka inchhir hnuhnawh khawp mai a. Kan kal zel a, phai kan thlen dawnah chuan kan phai chhak mai luite ah chuan mi pakhat changel hnah tui changel hnah tui lo dawt kiang kiang hi kan han hmu a, he lui hi a tui hna thain chakai chiah nan pawh a tlak phian mai. Chakai chiah tur a nih ringin thianpa i van hma ve. Ka han tih chu ka lam hawi hian a rawn then sang mai a, mi pawh chhang lo chuan a thil tih ngai chu a ti leh ta mai. Kal mai kan han tum chu chu pa chuan engmah keng lo tih ka hmu a, kan ding leh hnuhnawh kan biak leh chuan a ngai bawk chuan a rawn then leh sang mai a, a hawi let deuh hmak mai bawk. Kan zauah chuan chutiang hmel pu. Kan zauah chuan chutiang hmelpu leh chutianga pate an awm chu ka hre bawk si lo. A dul lah chu a kia reuh bawk nen mak ti tak chuan kan kalsan ta a ni. Kan nu lah chuan engmah chu hrethiam ve hek lo, ngaihtha deuh chuan a kal hmiah hmiah mai a. Thlam kan thlen chuan kan zau phai nei te chu kan han au a, mahse tumah an awm lo tih ka hriat chuan thlamah bawk ka let leh a. Kan ri te hoin buh an kui vek tawh bawk nen tlai inti em em chuan buh kuina tur chu thlam bulah chuan kan ti fai nghal char char a, a tuk lama buh kui hman ngei chu ka duh ni. Ka nu chuan tui kan chawi ange tiin kan thlam chhak lam lui te chu a pan nghal a, kei pawh chuan ka buh kuina tur chu ka zo fel hman lovang tih hlauhin tang tak chuan ka thawk mawlh mawlh bawk. Mahse, rei vak lovah chuan kan nu chu mang ang tak chuan a che ta chiam chiam mai le. Rang takin kan nu lam pan chuan ka tlan nghal a, kan nu awmna ka thlen chuan kan nu che ri chu a reh leh daih ang lawi. Kan nu ka han hmuh chuan a chhak lawka lungpui lam chu a lo hawi ngar ngar chu ka han hmu a, ka han hawi chho ve chuan a hma lawkah kan hmuh pa ang tiat vel mahse tlem a cher deuh zawk hi ka han hmu. Kan nu chu thil awmzia kan zawh chuan kan nu chuan ka tui thal laiin ngawi rengin min lo thlir reng a tih chuan chu pa lam chu ka hawi a, Thianpa. Engei duh a? tiin thinrim deuh tak chuan kan zawt a. Chu pa chuan min chhang miah lo hian then sakin lui hna lam pan chuan a kal chho ta nal nal mai ni. Zawnga chu leh tih pah chuan chu pa chu um nghalin ka tlan chho va, mahse chu pa chu lui kawia a liam lai chiah hi ka han hmu hman thin a. Kan um deuh fe hnuah pawh chuan a lo tlau a lo tlan bo hman tawh a ni ang, engmah chu ka hmu zui ta lo a ni. Mahse khatiang em em a lui dunga kal chak thei kha ka la hre ngai lo va, kan nu nen bawk chuan thlam lam chu kan pan thla dun leh ta a ni. Kan nu chuan eirawng chu a bawl mawlh mawlh a, ni tlak ruala chaw ei hman chu a duh a ni. Kei pawn ka hnathawh chu tang takin ka thawk leh nghal char char tawh. Meizua kan chawl zawkin kan phai bial thlang ber tlanga pate reuh te lo thu chu ka zuk hmu leh ta a ni. Ka thinrim chu a thar leh ta tlat mai le. Bawng tuthlawh nen chuan chu pa lam pan chuan ka tlan thla a, a ke bul lawkah chuan bawng tuthlawh chu kan chek pil hmawk mai a. Enge hetah hian i tih? tih pahin ka nem nghal pawp mai a. Chu pa te chu khi sakin a kal leh nal nal mai le. Ka hriat loh hlan chuan khawi lam nge pan tih hriat loh hian a bo leh nghal daih bawk nen ka en reng si a, mak chu ka ti em em mai a. Mahse thinrim chu a la reh fel lo nen eng pawh ni se ka hmuh leh hunah chuan ka khawihna tawh viau vang tiin thlam lam chu ka pan chho leh ta a ni. Rei lo te kan thawh hnuah chuan kan nu chuan chaw ei turin min rawn au a, chaw chu ei sawk sawkin kan intifai a, a la hma deuh bawk nen kan ri te ho buhkui chu kan fang kual thuak thuak a, mahse buhkuina tura phai bial an tihfaiah chuan buh chi hmuh tur chu a awm bawk si lo va, kan ri te pawn an la thei lo hi tiin thlamuang tak chuan thlam lam chu ka pan leh ta a ni. Kan nu chuan mutna chu a lo siam fel vek tawh nen, Heng ang tih fel vel hi lawm mahni riah chuan a ngai thin si a tiin kan nu ka lo hruai chu tifuh inti em em hian kan mu ta a ni. Zan a lo rei deuh hnuah chuan ka zun chhuak chuan min ti harh a, ka zung tur pawna ka chhuah ka chhuak kan hawi kual vel chuan thla eng hnuaia kan phai bial thlang ber a bial tlang thei chhawl kung lian vak lo zar vela Mi sawm vel bawr dawn mai lo chiar nak nak chunga thei chhawl rah an lo lo kan hmuh chuan mak ti tak chung hian kan en ngun leh zual a, zawng an ni bawk si lo va, tu fate nge mawni tiin kan ngaihtuah a, chutah vawiin lam kan mihring hmuh te reuh te te ho kha ka ngaihtuah chhuak a, ka sa ta phat mai le. Kan thlam sir vela lung vawm nuam rual vel ho chu ka chhar khawm a, thlama ka light dah chu laiin ka pan hnai deuh a, light chuan kan chhun a, an thil tih lai chu an tawp thap mai. Kan vawm pawp mai a, pakhat chu a che nghal rawng rawng mai ni. Chutah an zing atang chuan tu ber nge tih hriat loh hian, Min vawm tawh suh, i tan a tha lo zawk ang, a rawn ti a. Chutianga rawn tawng chu kei chuan, Nangni ho hian ka tana tha engmah in ti thei lo ange tih pahin kan vawm leh pawp mai a, anni ho chu che thatin theichhawl kung atang chuan an ṭil hak mai le. Keilah chuan an awmna awma ka rinah chuan kan vawm zui leh zawt zawt mai a, tuipui lui kuang lamah chuan an ṭe thla ta rawng rawng mai ni. Thlam atang chuan kan nu chuan engei tia ka hlau ania ti min rawn au a, Hmeichhe ho lah hi chuan in tifum tiin thlam lam chu ka pan chho va, reilo teah kan muhil leh nghal a ni. Hmeichhe pakhat nu lianpui mai kawr var fual lam deuh ha hian lung lianpui chungah hian min thut tir a, ka thutna lungpui sira lungah chuan a thu ve a, ani chuan khung ho khu en teh I pawi an sawi ami? An chenna hmun zawng zawng khawl hmangin in hai chhiat sak a, chutah in pawi sawi lova in bul vela an awm mai mai pawh in ngai thei lo em em a, an ram zawng zawng in tih chhiat sak a, an ril aṭamin in ei peih loh, in vau vela theirah an lo ei pawhin in ngai thei lo em em a, in vawm zui a, ngaihdam an dil hnuah cheu pawn in ti lui zel a, chuvang chuan in thil tih phu tawk hremna hi chu in hmu ang. Nang chauh i ni lo, in zau mi zawng zawng hian a ti ta a ni. Kei chuan mak ti tak hian kum dangah pawh heng ho hi kan hmu ngai hleinem ka lo ti a, ani chuan sawi thui vak a ngai lo, in phu tawk in hmu ang a ti a. Chutah hrei hlaipui a ken chuan min cheh hlum ngei tum hian ka lamah chuan a rawn phei ta. Mahse, ka harh chhuak ta hlauh mai a, kan nu chuan eng nge ni ta tiin mangang em em hian min lo sawi nawk nawk mai. Ka harh chian hnuah chuan thlan chuan min lo bual huh vek tih ka hria, kan nu chuan. Puan chuan min lo hru mawlh mawlh mai a, mumang satliah a ni lo tih chu ka hria, mahse ka awi teh chiam lo a ni. Ka men lai zawnga engmah sawi ngam lo, ka chau, ka mut thil lai chauh a khatianga min ti ngam, enga tan mah ka ngai lo tiin ka inti pah lui a, mahse ka rilru ka rilru chhungrilah chuan ka hlau hle tih chu ka hria, zankhua chuan kan muhil ta lo va. Zing khua lo var chuan buhkuhna turah chuan tui kan khung a, tui a kang leh deuh hnuah chuan buh chi chu kan theh a, chawhnu lamah chuan haw kan tum ta a ni. Kan haw chho chuan kan lama kan hmuh pa bawk kha kan hmu leh ta, chu pa chuan rum deuha min lo en chung hian a phun sap mai a, In phu tawk in hmu ang min tih ni mai hian ka hria. In kan thlen chuan kan naute chu a khua lo sik hluah mai. A changin a kaih bawk nen kan chhungkua chu kan buai nuaih mai le. Ninga vel a liam hnuah chuan kan naute chu a zia deuh va. Chu hun chu remchangah lahin kan buhkui te ho chu ka zuk en a. Buh chi reng reng hi a lo awm lo. Mak ti deuh chung chuan kan en a, ka mumanga ka hmuh nu khan nang chauh i ni lo, i ri te ho pawh i ri te ho pawh an ni kha a ti a. Ka ri te ho buh chi awm loh chhan leh tumah an riah loh chhan chu ka hrethiam nghal ruai ruai mai a, anni pawh hian ka tawn ang kha an tawn an tawng ve a ni ang tiin ka ngaihtuah ta a ni. Han zawh dawn lahin kan khua a inang si lo va, phai kan siam loh chuan eizawnna dang kan nei bawk si lo nen buh chi chu ka theih lui ta a ni. Kan phai bial thlang bera thei chhawl kunga mite lo lawn chu ka hmu leh a, hau duh lovin ka hawsan leh ta zawk a, in ka thlen chuan kan naute chu a hnuk chu a lo chat lek lek tawh mai. Ka thil tih chu ka inchhir em em a, rei lovah a boral zui ta a ni. Kan fa hmasa a ni bawk nen ka tuar viau mai a, kar hnih vel a liam hnuah chuan phaiah chuan kan kal leh a, kan buh theh chu a lo tiak chhe hle mai a, mahse ka thil tih ka ngaihtuah chuan ka lawm tawk viau mai. A aia tha chu ka phu lo tiin ka phun ta nghal ka phun ta nghal a ni. Chutiang chuan kum thum chhung zet chu buh thar mumal lovin ka awm a. Kum tin hian mite ho chu mite ho chu ka hmu leh zauh zauh zel a, engtin mah tih ka tum tawh lo, mahse ka ri te ho chuan an hlau nge ni, an phai chu an dah hnim vek tawh mai, ka buh pawh kum tinin that lam a pan ve zel a, fa pawh pahnih kan neih leh tawh. Zan khat chu phaiah ka riak a, ka mumangah chuan kum nga kal ta vel ka ka mumanga ka hmuh nu kha ka hmu leh a, a lu chu a lo bu nghauh nghauh mai. Engmah sawi lo chuan a bo leh ta daih mai ni. Ka harh chu ka thaw veng huai thei a, ka thil tih chu ka inchhir reh thei chuang lo va, mahse zawi zawi chuan a reh chho ve ta a ni. Mizote hi kan pi leh pu ten thingbul lungbul an biak thin lai tang reng a, ramhuai leh thlahrang sawi tur ngah leh hria, vawiin thleng pawh sawi bang thei lo kan ni tih chu sawi tam ngai lovin kan hre vek awm e. Hnam dangte pawhin keini Mizote ai mahin an uarin an hre thei emaw tih mai tur a la ni tak deuh deuh va. Hnampui apiangin an buaipui luih luih reng chu a nih hi maw? Mizote chu kan Kristianna in ramhuai um bo kan han ti thla ve ngawt tak nain Kristianna a rawn luh tir atanga vawiin thleng pawh hian a taka tawngtu leh hmutu kan bo si lo va, tun tumah hian hmanlai kan pi leh pute buaipui em em thla ai chungchang kan sawi dawn a ni. Ka pi hian ka tet laiin min mutpui thin a, thawnthu hrilh ang deuh hian mut dawnah hian min hrilh fo thin a, chung zinga pakhat chu heti hian min hrilh a ni. Kan nulat lai hian kan veng mawng lama hmeithai pakhat fanu tleirawl hmeltha tak mai hi a dam lo va, thih ngam tak meuh meuhin a na ta a ni. Kar khat chhung lai biak mumal thei lovin a awm tawh a ni. Zan khat phei chu a mar phu chauh en a nula leh tlangval nu leh pain kan menpui thup lai chuan a rawn tho hlawl mai a, tui tiin a rawn au chhuak chul mai a, tichuan tui an pe a, a dam zui nghal a ni. A dam dan chuan mi sawi zui a hlawhin khawtlang titi tui ber pakhat a ni ta reng mai. A chhan pawh khami zan a thih tep zan khan pasal tha pakhat sakap tura rampil ril taka riak chuan thla ai a hre tlat mai a. Mi huaisen a nih avangin chu thla ai chu a koh ta. Khaw chhunga tleirawl damlo thla nih ngei ringin a hruai hawng a, tleirawl damlo in kawt zawn a thlen chuan tleirawl kha a lo dam ta a ni tiin a sawi. Mak ka tiin ngaihnawm ka ti em em thin a, a tak takah a awm leh awm loh lam ka ngaihtuah em em hran ngai lo. Mahse a takah a lo awm ngei a ni tih hi ka hre chiang. Kan venga Kohhran upa Chawlta kum upa ve tawh tak mai hi ka tih tihpui thin a, Mizorama Kristian hmasa pawl kha a ni a, an tlangval laia thla ai koh thin a ni nghe nghe. Thla ai a koh thin chungchang pawh MUP magazine lamah a ziak tawh nghe nghe a ni. Thla ai awm dan leh an koh dan chungchang ka zawt fo thin a, heti hian min chhang thin a ni. Damlo na tak an awm hian an thlarau an thlarau leh an taksa a inthlah hma si hian an thlarau chu vak velin chhantu tur a zawng thin a, mi huaisen te chauhin thla an hlauh lo vangin mi huaisen anmahni hruai ngamtu tur zawngin ramhnuai an pan ta thin a ni. Tichuan chu thla chuan amah hruaitu tur zawngin ramhnuaiah chuan a ai ta thin a, chu chu mi dawihzepin an hriat chuan thla ai an ti a, an tlan chhiat san mai thin a. Mi huaisen te erawh chuan chutiang thla ai rian hriat chuan an khua emaw an khaw thenawm velah damlo na tak tuara thi lek lek an awm an awm tih an hre mai thin a. Tichuan, tunge damlo tih an hre mai lo a nih pawhin midang an zawt thuai thuai a, damlo awmna inah hruai an tum ta thin a ni. Damlo awmna in an hriat hnuah chuan chu thla ai hnenah chuan, Lo kal rawh, ka hruai hawng ang che, hlau mah ta che, i dam leh dawn alawm, ka veng tlat ang che tiin an chempui ken chuan An bul vela hnimhnawk te chu an huaisen zia lantir nan an sat ta thin a ni. Tichuan chu thla ai chuan mi huaisen a ni tih a hriat chu a zui ta a, mahse a hruaitu chuan kalkawngah tumah a be thiang lo va, miin a no bia nih pawhin an chhang thiang lo hrim hrim a, meichher a keng a nih pawhin thla ai a hruai lai chuan tumah a chhit kai sak tur a ni lo va. Chutianga damlo awmna in kawt kai an thlenpui thei ngat a nih chuan chawp leh chilhin damlo thi lek lek pawh an dam nghal hmiah mai thin a ni. Amaherawh chu a hruaituin midang an bia emaw, midang meichher an chhit kai emaw chuan chu thla ai chu kumkhua atan a kal bawk a, damlo pawh chu a thi zui nghal mai thin bawk. Tin, a hruaitu tan hian huaisen a ngai em em a, mi huaisen in tisatliah tan a tih ngam chi ni lo va, a tlangpuiin zan rei tawh lamah thla hi a ai tlangpui a, ramhnuai pilrilah a nih loh pawhin dai hnaiah a ai tlangpui thin. Tin, vauah te leh mi thlam bulah te a ai thin a, thenkhat sawi dan chuan inhnuaiah te a ai ve tho bawk. Kawnga thla ai an hruai chhung zawngin thla chu mang ang takin a au ruai ruai reng mai a, tin, a hruaitu hnungah chuan a thaw fua fua reng bawk. Zanreiah chuan a rap awm duh tak tur a ni. An hnung lama thla ai reng chu an fuih reng a ngai a, hlau miah suh aw, kan thleng tep tawh e, tuman an tina dawn lo che, ka veng reng che lawm tiin an be mawlh mawlh thin a. Min hrilhtu putar hi tunah pawh la dam a, a ngaithla peih an awm phawt chuan a hrilh peih reng thin a ni. A tar ve tawhina taksa a chak lo tawh viau na a, titipui hi a la nuam hle mai. Amah hrechiangtu apiangin dawt a sawi loh zia an sawi thin a, tunah erawh thla ai sawi tur leh hriat tur a vang tawh khawp mai. Kan Kristianna nen pawh a inhmeh teh chiam lo mai thei. Mahse, in pi leh pute zawt ula sawi tur an hriat ve ngei tho chu ka ring e. Ramhuai thlahrang leh hlauhawm dang te hi a awm lo tih hi dawt a ni. He khawvel hi ramhuaite lalram a ni miau si a. Mahse, hei erawh ka ngaihtuah thin. Thla ai chu ko ta lo se vanramah a kal ang nge hremhmunah nge ramhnuaiah chuan a vak reng dawn em ni? Tin, kan pi leh pute Kristian an nih hma boral tate thlarau kha engtin nge a awm ve tak zel ang le?